Paradise for Blind Bung Sarina Tuk chuan kenai kham chuan kanu bula huarin kaldon lo mi voin lam tin ka zota kalawang in rin ni te nia in ti fai huna lo ma lo ti a al nui chuan I thau tlai sia chaw poi ei tui lo ni mo tiam in fiam chuan lo nuin ei tui e ka I chau kha ka ti ve maya zoli po chuan nu ka u hi nu pui ne nge na ni nge yang tiang e me marai kha na mu ngai mi lo re reng ti na lo fiam thu ve boka ngien thla ve ma se ka hun to ve viau lo mi ka lo ti chuan I zak thei lo ya min ti le lo ya chu nu lama chuan thian paru ta te na ka leng phe ya apin dana omin u far ring vak lo plane kan ngai thla a kan ti ti pa boka e takani jang khan ka hrilang che ka tia hun kha om ta lo e ma ka ti chu eng chu mo te hluai zela ha lo ti ya abula chuan som zoli ne kan in kom thin dan le lo zin an tum thu thleng chuan ka soya te tang in kom kan ni boka ka thian pa chuan thilom ze lo hrethiam khop mai nui chung hian I soidana chuan I star deu ni mo ati a ka chan ma chuan ka hrethiam e I hril ngam lo ni chiang mai ati le a hril ngam nang mi lo shrok hrepang ti a lo ma lo ka ti chuan mi pai ni kha hril pop mai te che in kil toina hi nei na salu tuk thina tiang chuan I leng tar mai ang a lo ti a ai to la hi tiang hi kan din hmuna nia sarkar na te tal han to kila chu ngam po kan ngam ma na ka lo ti chuan I tun din hmuna du tu che khan nu ber ini nang anga pom tu che chuan a hmai tak tak che ti na nia na wanga du tu che chu enga ma ngai su tin mi zil zek mai a na wangin min du kher lo thei sin ke mani tan zo ka lom ma chuan tu tom ve thei do na ka ti le pon a hawe mai tu na yo manga du tu che hi kan zongang som zoli ti po che local te se ti in ngoi chu le da ya I soi som zel do ni mo ka tia local po ni se nge tia ka zo chuan local se shima yang ti lekin min lo changa eng tak ti tum ni mo darli ri khenga ka len ta ka chuan min va thla pheila choi po hun don to ni ka ti ya zana len le thau kan tuma heta I ve ngal mai la e khamai ni na kan pheinga a lo tia sota min chum ke vek to ang min va thla mai ro tin kan hian le a ye le du lo wanga ni hi thian te na po in tharung em mai chu nia eng tin ma kan ti lo wang che ati le po chuan min va thla mai ro ka lo ti a to pa chai min thla le tange nge a zan ria kanai kham chuan in khom turin ro tan mi ron soma in khom po ko lo tu me mem hlei nem ka ti pon I zak lo mi in khom khat ne la lo ti a min nga klet bok nen ka in siam tange nge a kan siam zo chuan biak im lam panin kan in zui chuak ta ngala in khom bana biang ko ta chuan min chi bai sap sapa ka hoti la shelo tam zo kan ni boka biang ko ta chuan min muin min chi bai sap sapa chen ka tin ani na thing puina leng tu ten min soma maseru atan cham pui te na le na ti deuh tleta wangin kan nial zelani biakin na tang chuan ina po ho to lem lovin cham pui te in chu kan thian dunin kan pan nga la konga kan kal lai chuan min len pui tum ve ringota I lut ngam don mi tin ka thian pa chu ka zot fiama mai maya sakai kan hual don po ni lo meya kara chia le ngal ka ngam lo ni chuan ka lu ka hmo mang a lo ti pang panga ka lo nui haka champui te in kan thlen chuan a in soe ngein ma hruaya champui pon mi lo welcome thale khop mai thut mun rem pa chuan champui hei I tong kam tha u min garon lut le top mai ka zui ber hen le na tur danga hrengang silawa ka ti pa luama apoi hlei nem mi khwal ti taka thian ka nei lawa I ron leng du hi ka lom lutuk a lo ti chuan khungai chung te hi no man vare ve tin ka thian pa chuan a lo zot ve boka aning kho man la ron bang hlom lo ni hi lo ti a ni don take po hruai po ka hmu taka lom ka thian pa na ti chuan nu tluang I pu khai hmu lom ni a in khom ve kha champui chuan a lo ti le thuaya nu tluang I tak chu ka hmu lo ni ang tia ka thian pa na chan chuan I lo lu chia na vo te mai thingpu in ru o lum sa ka nei nia a lo ti a apoi hlei nem tia kan lo chan ta ka chuan thingpui chu va siam hala eng emo swedar ko thleng kan len hu chuan kan ho ve ta a in lampana kan kal line ro ta chuan champui ka karin ai na mel tha a fel trip le hala hati chuan a mel tha ti te chu zandanga poi hre dei to lom ni zanina mu thar chau ni om taka ka lo ti chuan kan nui dun haka zandanga po mu fo thuwe zanin chu tha ka ti thar riau I mu ve lo mai po ai avun te ka angova anno sur mai sin na ti le chuan I du ni kha trai po bro pe hel kwal vela ngai lo thian thakara I du ni kha ka lo ti ya a phone number nei vata ngai ni kan khuwa cham chunga ka kher thluk man nge ngai lo ti chuan
mas mind ti da che mas man tu pui tur poi nei lo kha ka lo ti le a lungai su kumin chu kan pahni tlongin urlok zan kan mang to bik lawanga lo ti a kumdanga chon ro ta le ka chung te nen urlok zana arte kangin kan mang ve mai thina limpo kan hlim ve thei viau chen paru ta hi chuan man na tur danga nga in karinga ma se ka in thlashun thin zia le midang kianga ka in kil toi thin zia she in hundanga min man san du ngai lova karil ru nat theina turang zong in om ngai lo achunga hen ka lom rualin ka in thlashung thina ani la chon chen thakara in thlashun na tur om lo ti mai thin in kan thlen chuan ka chung te palo lameng thapa sigri kianga min thuti lai chuan ka pa in lena turin vache tha om ve khoila mangai thian pa chuna len pui che a ti min zota mi khwal nu la kan rim mole kan leng kluk kluk mai ka lo ti chon ro ta chuna ma hi lom ai zol nu la ni chon kompo no mang leng ang u ti tlata a lo ti ve vata tu nu la po ni se tlangwal tan chuan rim thiang lo ni hlei nem ma se hoi hom takin omula an lo fel viau pon kan nun dan lo dei lo turania ati le lai chuan zolin thingpui menon pe a min jom masak tura lom ka in tam to sin ruata na lo ti chuan zuni che lawang kal lum du hi lom hlero zolin na lo ti ve boka ruata nen hian kanin kom na saboka kan chung te ve po hen min ngam tlakin fang mai hian min en tona ama ruata la unaw dang nei lo ni bok nen kan unaw hi a u le na wang maya min ne ya ka farnu te poi duat ve thin viawani kanu chu bedroom atang lo chokin eron hove to mo in valeng rei lo ve aron ti ngala classic khuwa tan chon dar ko chu zan rei lamani to lom ti ruata na chan chon zoli chon urwat riak vela inai lum no hole chu ape yo mom lo we ti ne lo soma ibula min mutiu don te chon ka riak she le nem tin ruata chon a fiama izak thei lo we a riak le lo top mai te ka farnui na ti chon kan lo nui dar dara ka pa chon ruata chu buan thar tam le tam lo te zo ti na ti ti pui luama dar som thleng len len hu chon a ho ve ta a atu kanin khom bang zoli nen in kaya ilam kan pan lai chon e he ilo ho ni mo ka lo reng reng lo ron ti in siaman min lo beluama azir tom ni khan karon holom ka chuak wak lo lutuka a om ve tho lo mi shelo po ka lo ti ya siama hi ka mi that lai chon primary school in classmate in kanin kom thina kompo kanin kom ei viau ka me ta thattak lo hnuin hostel lama kom san ta daya Christmas sol manga ka ho chang chon in kom thin tho mai la ka mi that lo in zual lama pana khuwa ka mu tak lo hnu ka chuan kanin kara hlata hret hreta tleron nunin min nang chho ta bok nen amit war zok in meron hnai zui lo ta chu kanin kom ngai ta me ulawani voin chu leng ve reng reng ang kanin zui kha to e mai atia le na turi vasha tha om ve tia ka zo chon che em chuang lo ve khulai kan fangvel mai donia halo tia in thlak photila in khom thom no nen chuan a in rem lo e mai ka ti ta ka chuan kanin lampanin kanin zuya in kan thlen chuan kanun siama ve te mial chu iwawang ve dam mo ti na lo bia siama na chan lai chuan ka pindana lutin ken thla ngal sok soka sitting room ka wachua ruala kanun lenin tumami tia siama zo chu ka shemana nia kanin zui kha to e mai kan len puyange siama na ti chuan kanu bok chuan thingpui te in phot ula alo ti a kan in lo phot zokang in thlak te kalangai ve sia ti a siama na hnial ta ka chuan kanu po chuan ti lui bik lo kan kal don chuan siama I chen pa kha ngai tu tharo o engma mu lo ni kha iron thale thlap lo phe chuan amai na ron ho mai thei don lo wania ti a cha le thlap no chuan in chu kan chu sana siama te kan thlen chuan tu man lo om lova thu thleng se min thu tir pa kan in thlak ve watanga ka rei lawang hati chuan mei ka lo zung e ti in kalai tar le mai zel chu ka phora siama in thlak lai mek chuan siama o mem kong kalama tangin mi pakha thena ron tia chan ka tum lai takin siama chu pindan na tangin lo chuaka o me lo le ro omte haron tia omte chu lo luta min zula puilai manem tin ron soma siama chuan man chu mane ma se marko hi tia chan chuan shoi vela chi silawa ti hen lo mai se kan re chuang nang omte chuan atilia siama chuan hnial ka rin nen adu na ngati zet nuwa ilawom hre marko tin min zota katan lo hnial anom lo baka midang te thil ti tur dal tu ni ka du lo thina wangin hrelowe in rengem ka tia reilawang zulak zoi ni maya siama na lo ti le chuan zu kalwatula ka lo hang cheu ka ti le ta ka chuan e rei om zui lovin na in zui chuak ta a siama ten chuak che chu re ngal vong vonga karil ru na kher mai
hetiang tur ti hrela ka zui lek lo tur ania zu wang mai maya mi thlau thlak thei kha karing lo ania daren turin phone ka keng lawa banga sanapui chek tlak tlak ri chu hремai la ka hmu thei bok si lo hun chu kal muang ka ti viawa siam atela an liam fel deuh or ani si ka chungte phone turin ka phone ka lo charge thei bok len ti thei nei si lo chu thuthleng a chon ka muwa a chang le ka thu chuak le hluaya a khaut tokin meizel ka zule thina siama chungte la tu manon ho bok si lo trap zoi zoi pon min som le ma se ka zui chuak le to ngai lawang ka tiril ru le thina ka rel ru na a ka thina rim boka ka in khong ai hle ni mu thei ni la chu thlau thlak ka ni lawanga riang taka hnu chia ka ni bik lo tur reingel ka hanu po chena ron ki le tak mai si lo wangin ka do theina chona tlin talawa anin kong hi chevio ma se ris la ka ho ngai ni siama te in hi kong pui chak lam fit za vel do na hla omania akong azimi na cheng chevia wa awai em bo mit khumutan po kalnom zok zok ani lawa mulo tan pe chon kal har sa takani amai ro chu midang rin chan chuan kal theilo tup chuni lo pona chun chuakin kongka chu ka khar tha a kong tumpo thletura chuk chu mulo tan chuan ris tak me me ngai do na dai pel pal vai chuan lum hlum theina hial aniang chu tiang chu ni ma se ka mit that lai ka local fo thin na ni ya ka mu tak lo nu hian ti dang lam chu nei ve buk ma se adang lam tamin ka ring lova ka chuk thlak nge ngai an ko ta chuan kong chung tin tin mo in da phei chungin ka thlenga ding chunga kal thlang na chi rul ani lo wangin ka thutunga ka ke veilam chuan ka mabak chu ka va hol ma sa ta zela ka kut ding le vei chuan ka sir ton ton chu ka dap pa boka kal chu sot lo khop mai ma se har sa tak chuan ka tol kha ve hre thet zela kong chan ve vel ka tol thak nu chuan kong pui atanga e he marko atinge khati ron kal tu ne ngei ni ti nu tling pakhathi ron rak chula nun siaman len pui amin soma veng thlang lama min kal san le ri sia an reilu tuka kalong hak pe to lawa tia ka chan chuan lal nun siama mai mai chule ati hluka sangi sakinen khan iu marko khian throi ro aron lumma yang ti po hlo mani khi tina fa te ni om tak churon tir chawa chepo chelawin ke lo hak tup to ka zakru viawa ama vek chon ti khan lo umro ilumang aron tile lang langa kabula nau pang panhin ron thlen so nu chuan har salo takin kenin hruai thla theita a kong pui kan thlen thlang nu chuan iu hria ti kania min hriem te min zo chuan hria e o kalo ti ve maya a o kha ang ka ti deuh renga khoya monun siama te chuan kal lengen ti don reng reng tin min zot le a ka hre chi lo omte ne nan nia veng thlang laman kal do ni ome tia ka chan chuan omte ne nan ni chuan zu bak la kan tum lawang aron hote second lo hawange a om lo theilu tuk atile borbora ushiat sakite thian dun he min va hruai ho thengem le tia ka zo chuan theye thingpui te lo in phot ta che tin min soma ho mai ka du zo kanu pon min ngai tu to ang ka ti deuh tlata chuan a fa te bula marko te nom 9 cm tin e zota a fa te ner hria thon chan chuan va hruai ho bula khoyama pen chan chuang cheu ani nai da thlap nu an ron ho chau do nia tia cha nuwa nangpo nun siam matiang hi chu zui to su o rui hlawan du sia mi tha po ni lawnia atile a lom thu te ka soiluam huina fa te nen kan velam chu kan panta a ushia ti kan kalsan hu chuan kan in lampanin kan kalwang wanga kalkonga chuan min hruai tu no pang pani te chun ti renga kero kangoi ve karmai han biak lum lam vel po ka du viauna tun tin hona chuan ka chak ngang lawni ingan thlen chuan kongka kalu rolin ilo ho to ni mo tia kanu o chu azan nen khongen un siama sakite unaw po chu nge omzia ti tahluta naw pang pakha jok chuan anu in va thla ro tia ti ringo tina changa dota enge thilom zia tin ke ma jok chu min zot le a nakina ka hrilang che engwani lo tia chan pain pin dan lam ka pan hala naw pang pani te kha itur pero an fel chen ril te tramang ti pain pin dana ka lu zui hala kanu kha aw ki ya khan angai thalovin na lom vok lovin ka ria thilom zia min zo a ka soidu lo na chan po kan bula no panganom ve renga chu tiang ani la ya midang fel tok lo na le that lo na soi ka du lo wangani khuma jon bokin enge moka ngai to a hosela kanom kha chuan tu main odbik lovin lim takin kan nui hova thuin mulo chang te chu omve thin bok ma se kar lawa kanin remle maya lim takin midwar chak na le o na nei lek lovin mit ko mulo kan ni ti theng hil thak kopin kan nui hova kan lim thin khania
tuna chuan zu mai ai po hlut na nei lo le tangkai na nei lo ni om hrimin thlau thlak ka ni a kan hostel a kha chuan omni la he tiang rel na le thinlung room hian ka om lo tur kan hostel hrim khan nuam lua phei chu ni lova ma se an pui te kianga chuan kan hlima kan din hun kan in hria thiam puin a tul huna kan in do in kan in dom ton thiam thina rual ot lova kanom ve theina chan po ani pakhat ani mi te tan chuan mi del rual ban lo te om na mai ma ni se ke ni hau tan chuan kan leiwan ram tu dangma ot lova hlim zai kan vor ve na ni a kan leiwan ram paradise seni tlatani chutia mani chawa ombing a ngai tu na seng ta chu karil ru nawa chuaka enga tinge he tianga mi siam big le ti in karil ru chuan pathian ka dem ta hiala he tiang ril ru hi ka put lo na po rei to sin mole kamit tui po chu ka dang zo lo ka bianga chuan a luang nge ya kanu in duata kongkai lo hongte aron ti lang po chu ka ngai sak lo pindana ka lu khan ka kal hal ti po ka lo she lo reng engai hriata in kalkhum tlata lo hongwate aron ti le ta ka chuan mit tui chu hruhun sok in kong kalam chu ka pana karel runa la hi kanu kher chuan holo se ka du min hring tu ni ya nuin fa a hmangai na thuk zia hi hrethiam palo maila kana chuan kanu na thin ti ka hria ke aina torna ane big chuang lo thina ni pangai takalan tumin kongka chu ka honga enge chun pachanga in kalkhum tlata ti pa ka pindana aron lu chuan I trapami ati zom hal zata in thup ka tum ve viau khania traplo enge a ka soitu hrelo chuan ka lo tiringota I trapani kha nun siam anen khan in chuak sianga tinge no pangkha na non thla dei na chanche tin min zot le to ne chin kan ka chang mu mal lo ve bok emani kan ina tanga kan chu phata ushia ti meron mu dan thleng chuan thilom zia chu ka soita veka ka soilaya ka mitui talo turin ka khap sak bok thildanga chuan mi pa ka niangin ka intipau khau ve thei mai zela tuna ka hun to na ngai chuan ka hnu ka ul main ka lung che thuai mai thin ka soizo chuan ka nu chu ter de at maya nun siama chuan enge hria ta in chu don pon thilom zia ka chamol mol ani lom ni keima ka vakalange in hu sita po achin to ka ipa phei chuan hria se lom lo khupang ati ngal laka vakalangai lo zui chuak to lo lani mai ka lo ti chuan ka kaldon zak thei lo le lutuk ani zu la mai turina hnu chhe che ka ngai dana ni lo hrim tianga ti don ani pon ron da le photur che lo ma ti laka alom lo khop mai han lom vok na tur ani lo renga nu le pa thin lung atang chuan vok pui ai po tang ka na nei lo ma ni la kan hlu ve a keni aya thlan dang an nei chuang lowa kanu thin rim pui om lu tu ringot engma soilo ka ngoi reng lai chuan ruata ti loi chu tu ma ka ring lo in ron in zui ho po kha mak ka ti to renga ti le hnuwa ai ngai to phim ta deunia ti khan ipindana omla ano zong in ngai to na mangsu kan bula yom to ti hriala thlamwang deu nomro ti pai min chu san zuya kanun min chu san hu chuan khuma kala thu tarenga ri hlo du lu tuk na hian thian te thlau thlak ti thei chu mak ka ti ya kanu soyang khan ruata lo hi churin tlak an lo om lo ni hi midang tu ma ka zui chuak to lawang ti te ni ka ngai to kai tak dai ni chutia ka lo in ngai to veng lai chuan ka phone ri chon min thong har zoka ki ma lo ni a hello ka ti ro chon me lai dam mo in khua I ho chu event du ve ron ting hala nang po tu na mi ron phone ve chonia ka lo ti chon idam na nge I over zang ve vo lo ve ti mi ron zot da ya kanin chen chil na sat ba ka beng lam mang thang hi kan nia melin mu thei ve kher lo mai la kan pa ngai lo ni ti hi o tang hian enge ma chen chu kanin thre thei mai thin dame azan lo po ka lo hre hlei nem ka ti ve maya shil ila chu engtia ti thei nei big si lo min thin rim puyanga ka an pui ve bok ani wangin kan na po min hre thiam pui nge yang adik lo mole an hau jok che mi nge soi chi lo thil ti na ron nuya kadam lom engtin vak nge oma tia ka zo chuan apa ngai hlei nem I soi du lo chuan soi khera ngai lo ti ve maya kamut tho lima chu wang mai chu niang tia ka chan huwa chuan taka panate kha sarina manem chanchin engma kha ka hre zui talawa tin ka zot le a manang chu mole hau hre polo malo ti chuan pana chi mi man ka ti le a chunga reng khan chunga polom lo te kha ti ya arui noi ve emalom ka ho ma hlau chu je ka ti chuan ke po sarin a hau nu loka ka ho dai lom min thre big lo ti zia tak tak ani ron ti ve le a
rei vak lo kan in biak len hu chuan kan da a kanu in thingpui lo en ro ka siam kep che ni haron ti ta ka chuan chauka lampanin ka chuak pheya thingpui ka in line zuali ron hoa nu unun siam ate uai me in an manan ti ron ti luta engti ka mo khoi hmuna tia kanu na lo zo chuan ka shabik lo veng thlang lama ni khan an soya ati le a ris la amania ka lo ho chu ka vati fu ber mai em zuali soi hi dik tak tak ani phei chuan nga chua ti om don lo ania ava poi ve engtingen ti tia kanu na zole chuan ka hrelo police ko tan pe te khan tia ka hre thui bik lo tia chan pa in zuali chu pindan lama lo zuya kanu bula chuan ka lo hak lo chu ka ti fu hle mai lo lang hak ni la ka boi don zia chu ka ti tange nge a ka mishing na rilu tak chuan nun siama chu cho ka ti ve riau police lam chuan hreng reng se ka ti hle nge nge ni anu le pa ti boina ti mol pho tam ve ngot mai engpo ni se re an tang lo tura nga yang a lo ti a kanui chu he ti le tlat zel a thin rimin ang hnuaya re hi dai tak tak ngai lo tuna po a hriat reng lo zia le a rilu chiat lo zia alang le ta ni hi pathian in phuba reng reng la su tia an chaw ka ti khop mai ka ti chuan mai thina tiangin an tingai lo engkim hi kan ton ve thei kan chunga thleng ve thei vekania tongkam chelu tu kan mangai lo te mi lo zil le dai to engkim hi kan chunga thleng thei chu nia ma che zu wang kher chuan min man ve om lo e kala ti pang panga kanu chu lo nu ya thil dang min soi pui ta daya zan rei khama pindana kom la chuan ruata lo kala niang kanu na be lut thom chu ka hria rei vak lo hnuwa chuan ka pindana ron lutin in siam ro in khomila haron tia ka va pe lo ve in khom poi om ziom tak tak lo ka lo ti chuan ka khuma ron thuwa tinge a lungwa lo nai nei mi haron tia nei lo ve zanin chu ka in khom pe tlat lo tia ka chan le po chuan nang hi lungwa lo nai nei ni mo an hau che mi ti min zot sek seka chun lama ka thil ton te chu ka shil vek nuwa in khom ka phur lo thuin ka khara pathian bel na sat sau imamoni zok chu nun siam a po chu vani khua lo bok ve mole ka hmurem chana kan la zil hlak ange ti bor bora zil po ngai chuang lo zui to lo ila ni mai ka ti le pon i zui to lo nga ka zil bukang ati nuwa in siam ro ikal lo chu ka kal don bik lo nia ati le tlat to kanin hial viau don takna min nor tut jeng bok sia pelo zetin kanin zui chuang le tange nge a in khom kan ban chon chang pui te na bok tang le ngali la ti in min soma zanin chu nang main voleng mai te kamu de dik lo se mi dang tan po hu ka sheu mang tin chuan lam ka siam saka ni ve tho mai ka thla pho tang chu ni le alo ti chuan ka lom viau min nor lui liang ti ka hlau te reng nen in kan thlen chuan rei po thu lo in ruwa da chu ka le nga la ke ro sigri ain ka pa ti lo chu kanom kim thapa kanu bula ka pa hi khong e oma ain khom ba lo la hona nge tia ka zo chuan nun sia mate na kal do ni kha lo ti ya enge ti don voin wang kha na mi tia ka zo le chuan ani mel kala tru lo ka ti pon anu le pa bing thleng ve re ro se ti ni kha lo ti maya rei vak lo kai le hnuin pin dan lama kan lut ta daya khuwa vo ema wangin muthil po tum shan lo in khuma chuan ka muwa kalong muthil pal po vo tin min tham tho lo nan to silen le puan chu ka in ring sa veka ka phone khoin song zoli ka zukola aktuk mayan local hun turani to nen ril ro om ve reng maya voinga ve len ring hnui meron chang thei ta shama ivo boy om ve te ka zo chon boy lo we pindana ka char sak lo hre mai lo waron ti ya naktuk chun ron tum tak tak em ka ti chon tu me o hei len siam vel me ka haron ti le e takat tungei pi ming chune reng reng kanu ka lo zo tang ka ti chon pinu zoni nia an pa chu pukhu ma ishie ma ti chon kan ngai to wang wanga ka hre mai lo khochu ain ka tlema lenglam tam turin ka chuak wak thelo boxi ka van hre mai lo ve kanu te kan zo tange tin kan in biak lai reng chon sitting room a kanu chu kovin som zoli pi le pu ming chu ka zot le ria kanu chana lo hreviau kanina tanga anina hlat le hlat lo te ka zo le chon kanin hlat lo thu min thrila som zoli hne na chon kanu na lo hriat thu le kanina tanga hlat lem lo thu ka hril ve ya chu tiang ani chomi lo mok la nui chu aron ti chon ka hre hau lo nia ma se kalpui tur hin omangem ka hre lo ka tiam ngam chi lo che ka ti ya tak tak ka fiam thu ni kha ke mai ni na chon ka lo le ngang za thlak don viau ma se ron ti chuan ka thian pa ru tai man chon ka lo mok don che nia in chung koi nem nin ron man do na tin ka zot le a ni e ka pi le pu te khan tar ve to a kanu le ke mani u na hi min be sei deuh tlat sia ron ti ya a thalo om tluang de ni local do nia
in siam boy om se du tok potang miang ka ti ta ka chuan milo hnial big lovin kan in biak na chu kan ti to pa hostel group a chuan lu tin an in text na ho chu ka chiar ve ekatia chhor tangkai tur wang khop dar som pel thenga group ka noi vele nuin kalu khambula ka phone chu ka da muthil ka tum ta a atu jing ka tho chu kanu le pa chu in siamin an lo vir vat vata khongain kal dona tia kanu ka zo chuan huana kan vakal don ni hi lo ti a ka pa chuan inaute lo uapla lo len tir su o lo ti ve bok ere in tuma mi ka ti chong ke chu ka riak lawang I pa chu ria kang kanu na lo ti a ei ti ron ho chu na nga tia ka zo chuan tlai lama boin scooty meron froi mero se ti a anin siam zo nu chuan an chuak zuya kanu ten ka liang nu chuan lal nui chuan thingpuin duem ka lo siam ang che ron ti a lo siam ro ti le bathroom alu ka ruala kain ti fine hu chuan chaukalam ka pana dokana kanau thingpui da thu chil pa in exam chui ti tha em tialal nui ka zo chuan ti tha e kan class a pani nangat kania alo tia board exam tur vek kan nia kan tran le ngai do ni ka ti le chuan kalo ngai tua ikum hi pol som pani tur chuan opo ve to sia izak ve thine ma tia kan we zaviau zakshan lo ve ti la za chang chu om ve tho ka ti nuwa kini chu horop zir thale ve ka nga ya entinan mitvare meval po ni se amit adela lekha zir thale don chuan class 1 na tanga zir vele thawa nga ya kum upat khanom je nei vak lo lom tin thilom zia chu ka hrila an thiam nuin mitwaran lo zir class zata khan an chun jom vele mai mi tin min zot le a ni mai e an thiam ma le an pola sang le ma ni mai ka lo ti chuan anui ara ki chu kala mu thei van nei ka in ti le mai no pang chia zetin lo ti a van nei e lom hler u in mit te duap ta che u mit berasia chuan khovel hi zim du te nia chu wangin phone te en vak lo ula sual kong phei chu dai reng suang chau tin ka zil zui luama lal lui e re la kianga chuan thu ve rengin kan ti mai maya avot lutuk sigri point lo chem na nge zuali chuan aron ti luta phor che chuan khoi kala tia kalo zo chuan kanu te ka thla mole o lo ti ya alenge mo ka ti hau ka tum nen iwa felle si ve I thla ti ka thelo lom nui pa chuan ka ti ya min hawi tum chiang ka hrevek hau ngain ka om top si lawale tin zuali chun nuya elwin izakro ve chamchame ma lo ti chuan kan nui taringota tuk thon kan ei zo chuan ha ka nota chumin huwa pindana lutin ruata ka phone a alo lak vele enge voin lam thoi tum tin ka zota pulian atein kan sa a ka kal leang enge ni ta haron ti chuan in bang haranga chu tiang ani chuan ka ti ya bang har mai thei ni enge nia tiamin zo le ta ka chuan som zoli te kha voina local dona I man chuan min va mo puila ka ti mai mo le ka ti ya manila a that ne na va poi ve ati zet nuwa ma se tren pa zana kan leng do nia min thre thiam moi ro mo chu ka man mel tat lo ron ti ya a holu tuk I pe lo wang poni lo kha ka lo ti ya mo pui tur khan midang te lo so mai nge inaw te ni lo chuan tu ma zui su o te meron cha mol nuwa kan in biak na chu kan da chen parwa tang veki midang ni ve se kan khovel hi shom nep deuh turania mi then ka chu min hria thiam an tum luata an o te ti nem chopin min khongai thu min fa luak renga min khongai lo se chu ka ti lo ma se tong dan ti dang lama min khongai thu min fa se khi kaning midang an komang hian min kom se tan pui kan ngai huna min tan pui mai sela nuam ka ti zo ni lengin zai ngai thlain ka mu vel mai maya som zolina kha to ka mi lo phone in an thlenchin aron soi zela lo hua chu ka du viau na kalpui tur ka nei box si lo naw te em han som chu ka hre ve deuh box si ya ril ruwa chu lom reng mai tlaya kanu lo ho chuni chaw em tin ke lo zota chaw lo we kan ti thana lom kan ngai nei to ni hi lo ti ya lal luin nu thingpui ka lo siamang che o ti le chau ka lam pana rola chuti lai chon ka phone lo ri in som zoli bokani kalak ruwa chon champhai kan ron lut tan to aron ti ya iron tluang chu valo mom ve ka ti nuwa kalo huak thei don lo che ni mel kalpui turan om mai box si lawa in thiam lo takin ka ti ya apui lo mi lo mo chui du ti ka shelom zana ngai tiang temin zole chon ele kan ron leng don ka ti chon I lo leng thei don mi kalpui turan om don mi aron ti ya aw tang chon a phur ria vin ka sia leng theiang mi lo kom pe don chuan ka ti ya pe te reng mai inon len lo vai chuan o ati nuwa phone chu kan da kain biak zo nuwa kanuin dota tungenia ti min zo chuan
ka thian nu mole ni zana ka zo che pukhu mate tunu kha ma chanon mangdona ka tia khoe thian nu mo engting in ria tin min zot le a phim khur to khop mai kan school kalpuya ka classmate ke ti le pon lenin tumti namo ati le a thian terin dan to khi thiam turania an felvie mo kan ti lai pon milo bum the rengani o ati le a somzoli chu chu tiang mi ni hleinem ka ti zet nu afiam thu deuh hian i mo pola ni mai thainia nui chungin ka ti zom le a lel nui chon nu uzuali soyang khan uma mahi nu puine chak tak tak toin ka ria chauka trainer on ti ve a kanan nui le ria